Tuna kan ngaihthlak tak ang khan Pathian khawngaihna duhawm tak mai ih a tharin kan chang lehin hei tunlai khawvel hripui leng karah Pathian thu chah ngaithla thei a, he Bunghmun tlang Pathian khawngaihna leh a mi venna changa zanina helai hmuna lo kal khawm te leh mahni inchhung khawra awm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai a hmasain kan buk chu a. Hei zanin hi he lai hmuna Pathian thuchah sawi tura kan hriat zirtawp ni chhun dar 11 velah khan rama ka awm min rawn hrilh a, taksa lamah ka hah hle mai a, ka ngaihtuahna a buai a mahse Lalpa lamah kan ka kan lo ang tawh a, eng pawh ni sela kan sawi thiam emaw thiam lo emaw aw Lalpa i chu mualpho pui ve tur kan nia lawm tih kha ka rilruah hian a awm a, midang lo ti teh u, lo ruat rawh u han tih kha chu ka ngam lo va, zaninah hian Pathian rinchhenin helai hmunah ka lo ding a, zaninah hian kan thuchah hria a lo ngaithla a, lo hre phaktu zawng zawng ten kan rilru leh ngaihtuahna tak tak a Pathian thu hi keimah hian eng nge a tum a, tunlai khawvel hun hnununga thil harsatna leh buaina lo thleng mek ah hian Keimah zawkah hian Lalpan enge a tum tih hi kan inchhut nan kan hman kha ka duh a. Zaninah hian Pathian khawngaihna ropui tak mai kan chang a ni tih hi a thar kan hriat a pawimawh hlein ka hria a. Hei khawtlang hruaitu VLTF Committee ina he kum 21 a he Burmun tlanga Pathian thuchah puanna hun tur an an buatsaih hi ka lawm khawp mai a, hei kum 20 March thla bul lam atang khan khawvelah hripui a leng a, he Burmun tlang ngeiah pawh Pathian min fa leh chawimawi a hlim taka Thihna ruamah lungphunna hmunah Lalpa hlim taka kan fak laiin he hripui avang hian he Bungman tlangin Lalpa kan fak thei lo va, kan chawi mawi thei lo va, ka rilru leh ngaihtuahna hi an na khawp mai a. Chutiang a nih lai chuan Kum 21 tun ang huna Pathian thuchah he Bunghmun tlaina ngaihthlak tur awm lek lova an reh thuak mai a kha ka rilru hian a fei em em a, mihring lamah pawh kan hruaitute ngei pawh ka rilru hian a dem rawk rawk a, Lalpa hi kan himna kulhpui a ni a, chumi kan hlenchhan loh chuan enge maw Kan tan hian himna tur awm chuang leh tih hi i ka rilru ah awm a, i he Pathian thuchah Bumon tlang mipui he hripui avanga thlaphanga lungngaia Pathian fak theih lova amah chibai buk theih lova hun kan han hmang a, kan thlarau nun sualin a nitin a. Min bei leh mi a hneh mek naah khan ka rilru leh ngaihtuahna hi a kal nasa em em a, kan hruaitute ngei pawh he ka thinlung hi chuan demna ka nei a, dan an dah lal lutuk a ni tih te, Lalpa ai hian dan hi an dah lal a ni a tih te, he Covid hri hi an lau zawk a ni a tih te hi ka rilru a awm thin. Nimahsela, kan Pathian thuah bawk roreltute thu thuin awm ro tih te kan hmu a, roreltute thu angin kum 20 pawh kan han hmang ral a, chutiang chuan hun kan han kal hmang chho zel a, he hripui ngei pawh a lo zia awm a, Pathian chibai bukna inkhawm te pawh kan han nei a. A lawmawm ka ti a, Lalpa fak hi kei zanin a, Lalpa hma lo ding ngei pawhin ka thlarau leh ka taksa damna a ni tih hi ka chian avang hian ka lawm em em a ni. Nimahsela, hripui a thawh nihna a lo thleng a, tun hi kan lo thleng leh ta. Mahni biakbuk thianghlimah pawh amah chibai bukna tura kan buatsaihah pawh hun hmang thei lovin vawini thlengin Kohhran hote khuahkhirhna hnuaiah kan han kun leh a, chutiang karah chuan hei zaninah he Bunghmun tlang VLT, VLTF leh kan khawtlang hruaitute ruahmannain Pathian thuchah ngaihthlakna hun programme an han buatsaih hi a ropui ka ti a, ka lawm tak meuh a ni tih kha zaninah hian kan sawi hmasa duh a ni. Hei zaninah hian he Bunghmun tlang leh he kan Mizoram Pathian khawngaihna leh a venna kan channa hnuaiah leh ringtu Kristian Pathian zawnchhuah ram kan nihna kawngah hian ringtu nun dik tak kan nun kawng hian a zawh lohna tam tak a awmin ka hria a, chumi hian nikum hetiang huna he hripui avanga khuahkhirhna hnuai Lalpa fak thei loh leh chibai buk thei lova Kohhran hote kan awm hna, helai Pathian thu hi ka thinlungah hian a lian thin a ni. Zaninah ngei pawh hian chu chu nikum lama ka thinlung a awm ni mahsela, vawini thleng hian ka thinlungah hian a reh theih loh vangin he Pathian thu hi ka thiam ang angin ka rawn puang chhuak dawn a. Keimah aw leh kai chuan ka puang chhuak thiam dawn lo a ni tih ka hria a, nimahsela ka hnen a awm I tinungtu Thlarau Thianghlim zawka hian thil a ti thei a, mite thinlung sak leh khauh hi a ti leng thei a ni tih ka hriatin zaninah hian Lalpa rinchhanin helai hmunah hian ka lo ding a ni. Awle, Pathian thu chhiar ngaihthlakna kan nei anga, chutichuan kan thiam ang anga kan sawi hlauh hnuah hei Kan upa H. Vanlallutan tawngtai malsawmna in he kan hun hi min tih tawp sak turin a kawngah chanvo kan siam sak ve e. Zawlnei mika bungruk chang ruk atang hian kan chhiar anga chang Riat zawin helai Pathian thu tawi te hi kan chhiar rih ang a, chumi zawhah chuan hetah kan thusawi min tanpuitu atan number a nih kha kan chhiar leh dawn a ni, number bung 22 chang 22 atang hian a sawi leh dan kha kan thiam dawn loh avangin Pathian thu an chhiar am te pawh kha ka rilru a awm deuh a, zaninah hian Bible thu chhiar kha kan duh am deuh a ni. Awle tunah lo ngaithla ang Zawlnei Mika bungruk Chang ruk atangin eng nen nge Lalpa hmaah ka lo kal anga, Pathian chungnung bera hmaah ka kun ang, halral thil ang te, bawngno kum khat mite nen a hmaah chuan ka lo kal dawn em ni? Lalpa chu Berampa sang tam tak emaw Hriak lui sing tam tak emaw a lung ni dawn em ni? Ka bawhchhiatna avangin ka fatir chu ka pe in ka thlarau sualna avangin ka taksa rah chu ka pe dawn em ni? Aw mihring tha chu a entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawh taka len dun a ni lo vem ni? Zanina kan inghahna tura kan thlan chu Lalpan a phut chu tih hi a ni. Zaninah hian he Buhmun tlang leh mimal chhungkawtin Lalpa min phutna hi enge ni? Tih hi helai Pathian thu atang hian kan lo inchhut a pawimawh hle in ka hria a ni. Lalpan a phur che chu tih hi kan inghahna tur a ni ang. Number Bung 22 chang 21 atanga a chhiar duah dawn a ni. Chang 35 a zo hian kan chhiar ang e. Hei bung 22 chang bulah chuan a heading ah chuan Moab lalin Balaama a sawm tih a ni. Tuna kan han chhiar tur heading ah chuan Balaama leh Sabengtung tih a ni. Tin, tin a kal avang chuan Pathian thin urna chu Pathian thin chu a lo alh ta a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu a dang turin kawngah a lo ding a. Sabengtung chunga chuang Sabengtung chunga chuang a ni a, a chhiahhlawhte pahnih a hnenah an awm ve a. Tin, Sabengtung chuan Lalpa vantirhkoh khandaih keng kawnga ding chu a hmu a. Chutichuan Sabengtung chu kawnga ta chu a peng a, ram lakah a kal a kal a. Tin, Balaama chu Balaama chuan Sabengtung chu kawnga let tir tur ke kawnga let tir tumin a vua a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu grep huan pal leh pal inkar khuarah a ding a. Tin, Sabengtung chuan Lalpa vantirhkoh chu a hmu a, pal chu a va ngheng a. Balaama ke chu palah chuan a ngheng bet a. Tichuan, a vaw leh a, tin, Lalpa vantirhkoh chu a piah leh deuhah a kal a, hmun chep lai tak dinglam emaw veilam emaw pawha penna awm lohna ah chuan Lalpa vantirhkoh chu Awm lohna lai takah a ding a, tin, Sabengtung chuan Lalpa vantirhkoh chu a hmu a, Balaama chu a bawhpui ta a. Tiangin Sabengtung chu a vua a, chutichuan Lalpa'n Sabeng Lalpa'n Sabengtung chu a tawng tir a. Balaama hnenah chuan, Engati nge? Engati nge hetia vawi thum zet mi vuak tak? a ti a. Tin, Balaama chuan Sabengtung hnenah chuan, Mi mi tinawmna avangin a ni, han daih phei chu lo keng ila, ka ti hlum tawh hial ang che. Ka ti ka ti hlum tawh hial ang che chu, a ti a. Tin, Sabengtung chuan Balaama hnenah, Tun thlenga tun thlenga i chuan phone-a i Sabengtung ka ni alawm ni? Heti ang heti ang hian i tih ngai em ni? a ti a. Ani chuan, Ti ngai lo ve, a ti a. Tin, Lalpa, Lalpa'n Balaama mit chu a ti var a. Tichuan Lalpa vantirhkoh khandaih kenga kawnga ding chu a hmu a, a kuna a hmai hlei siin a bawk khup a. Lalpa vantirhkoh chuan a hnenah, Engati nge hetia vawi thum Tlawng i sabeng tlawng i vuak i vuak ngai teh eh ka hmaah hian i kal lohna turah i kal avangin ka lo lo dang tur chein eh ka lo chhuak a ni a ka lo chhuak a ni a tin sabeng tung chuan min hmu a ka hmaah vawi thum a peng a eh. A ni, vawi thum a peng a nih kha, a peng lo phei sela chu a ni chu ka ti hlum ti hlum si lovin ka ti hlum hial ang che chu a ti a. Tin, Balaama chuan Lalpa Vantirhkoh hnenah ka lo sual ta a ni, emi midang turin kawngah i ding tih ka hre si lo va, chuvangin a lo chuvangin i lawm loh i lawm loh chuan ka kir leh mai ange a ti a. Tin, Lalpa Vantirhkoh chuan Balaama hnenah, He mite hnenah hian kal la, amaherawh chu i hnena thu ka sawi tur chauh hi i sawi tur a ni, a ti a. Chutichuan Balaama chu Balaka mit liante hnenah chuan a kal ta a. Helai Pathian thua kan han chhiar a, kan duh lai chu Pathian hmaa Pathian a hmuh tak avanga Pathian laka thil tih sual a nih a inhriat a, kir leh mai tura Lalpa hmaa thupa a chawina tawngkam hi helai hi a pawimawh riauin ka hria a, tin helai kan thiam ang angin kan kan sawi chho nghal mai ang a, hei zaninah hian nichina kan sawi tak ang khan khawvelah hripui a leng a, Harsatna tam takin Kohhran hote ringtute he Mizoram Kristian ram ngei pawh hri mai ni lovin thlarau lam nunah min run nasa a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, kan thlarau nun a chak lo kan ti a, Lalpa beiseina tur pawh nei lo hial te pawn kan inhriat chang ni te pawh vawi tam tak a awm ang tih ka ring a ni. Keimah ngei pawh ka ni thin. Nimahsela, zawlnei Mika lehkhabu a kan chhiar tak ang khan aw mihring tha chu entir tawh che ni. Lalpan a phut chu enge ni? Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunuai rawlh taka len dun a ni lo em ni? tiin zawlnei mitan a lo au chhuak a, Israel Juda ho tan helai hian a lo au chhuak a, tun hun nungah pawh hian khawvel harsatna leh hri a lenna leh natna tin kawng hrang hrangin a kan Zoram leh he Buhmun tlang ngei pawh min chin mek lai hian Lalpan min phu tih nge ni tih hi mahni nunah kan inchhut chian a pawimawh khawp mai. He Buhmun tlang ngei pawh Lalpan min phut a, keima mimal nun ngei pawh min phut chu dik taka tih hi pakhatna chuan a ni. Khawvel changkanna leh thiamna in min um pha a, rual kan awt a, kan intlan siak a, sum leh pai in leh lo tha, ro tha duhin khawvelah hian kan tlan a. Zaninah hian Balaam ang mai hian Lalpan kal a phal lohna hmunah he Burmun tlang mipui leh Zoram mipuite hi kan kal a, duhamna insikna hmunah dik taka tih ai chuan dik lo hlek a, sum tam tak hai luh a. Ka chan a that dawn pawt chuan ka unau, ka rawngbawlpui, ka Kristian pui hian chang lo mah sela, ka chan phawt chuan chu rilru chu he thinlungah hian nasa takin sual hian he Mizoram ringtu leh Pu Muntlang ngei pawh mi a bum a. Balaama hi Balaka hian Israel fate an chhe loh turin a sawm a ni. He bung 22 chang bulah khan kan hmu. Pathian mi a malsawma te, a fa a koh te leh fa a lo thlan tawh te Moab lal Balaka hian an tam zia a hmuh leh a hneh dawn lo a ni tih a hriat avangin Balaama hi An chhe loh turin a sawm a ni tih kan hmu a, a bung tir lamah hian zaninah hian Balaam ang mai hian keini ringtu Kristian te hi kan ringtu pui, kan unau pui, ka rawngbâwl pui, ka Kristian pui an chhe loh tur hian Kan rilru leh ngaihtuahna hi mi bum tumin nasa takin kan Zoram Kristian, Kristian nun pawh lan chhuah tir zo lo. Ringlo miten Kristian kan nihna leh Pathian nung betu kan nihna pawh lang zo tawh lo khawpa bum a tuma min beihna hi A nasa em em a ni. Chuvang chuan zaninah hian zawl nei mika chuan aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu enge ni dik taka tih pakhatna he Bungun tlang mipui leh Kohhran ngei te pawh hian ka u leh nau chan ai leh chan pual hi Rawngbawltu ka ni emaw, upa ka ni emaw hian mi dal tawh lo. Khawvel, khawvel ropuina leh mawina sanna hian kan thinlung min bawh a, chuvang chuan inhmangaih tawnna a bo va, induhsak tawnna a bo va, phunchiarna, thlaler ram phunchiarna hmunah he Burmun tlang i sual hian mi a khung lut a ni. Chuvang chuan Zarinah hian aw mihring hra tha chu entir tawh che ni, Lalpan a phut che chu dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunuai ro taka len dun a ni lo vem ni? Tiin Zarinah hian sawmna nunung Lalpan min sawm a ni tih hi Zarinah hian kan hriat thar a pawimawh hle a ni. Balaam ang hian Lalpan a phal lohna kawngah kan kal hi chuan kan hmaah hian Vantirhkoh kan kawngah hian daltu, mi daltu siam dan hi thiam em? He Covid hri ni mai lo hian natna leh harsatna kawng hrang hrang ama lam kan awih theihna tur hian Lalpa hian kan kalna kawng mi block dan hi chu a thiam em? Kan hel thei miah lo a, mi dan char dan hi a thiam em? Chuvang chuan zaninah hian Lalpan he Buhmun tlang leh Kohhran hote min phutna hmun hi chhut chiang ila dik takin awm ila. Lalpa hruai theih tura kan nun inpe tur hian Lalpan a tharin min sawm leh a ni tih te pawh hi zaninah hian kan hriat a va pawimawh em? Dik taka kan tih hian he kan taksa aimah hian kan thlarau nun hi a hlimin a lawm a, Lalpa hmaah chhuan tur kan nei thei zawk a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh. Tlem te chunga i rinawm avangin tam tak chunga hotu a ka siam che tih kan Bible ah ngei pawh kan hmuh kha. Zaninah hian he Buhmun tlang Kohhran hote leh mimal tin chhungkaw tin hian Kan rilru leh kan ngaihtuahna tak tak hi kan sena, kan ngaihtuahna hi kan than harh a va hun tawh tak em? Ni tinin he kan Mizoram chhung ngeiah pawh he Covid hri virus te tak te vang hian harsatna kan tawk kan mang ang a, chutiang a nih lai chuan Kan nitin khawsak ngaihtuahna ai chuan kan tha a chak a, khawtlang rorelna pawh chhiat kan hre lo va, kan rorelna pawh kan keng dik thei lo va, chutiang chu he Buhmun tlang hi a ni. A roreltute pawh an rorel dan ang hi. An bawh che leh mai thin. Mipui pawn thu awi a zawm mai awm tak hi he ka thinlungah hian duhamna ka nei lovang tih hlauhna thinlung a lo awm a, chu chuan dan puisak lohna hripui hlauh aiin. Hripui hlau chu khawiah nge dan kan zoh kan zoh thei lo va, chu kan thinlunga chakna sual lo thawk chuan nitinin kan thlarau nun a ei chhia a, kan inthenawm khawvelna Roreltu kan hlim a, kan in kan thin ang khawvengah phun chiar na kan dap a, chutiang chuan lungawina hmun kan thleng lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian aw mihring tha chu entir tawh che ni lo ni. Lalpan a phur che chu dik tak a tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunuai rawlh taka len dun a ni lo em ni? Pathian nena leng dun tur hian ka nunah hian dik lo em? Lalpa hruai thei tur hian ka nun hi a inbuatsaih em? Aw ringtu tunge hruai thin che fale siamtu na ti? I nunah tunge lal ber? Lal thu nghak lo in i tlan thin maw? A hnu leh phun che thleng thuai ang. Chuti hun chuan i vui thei lo. Lalpa hruai thei turin in pe rawh. Chu chu vuhmun tlai te kan tih tur chu a ni. Mimal nunin a kan tih tur chu a ni tih hi zaninah hian kan hriat a va pawimawh em. Dik tak a tih leh khawngaihna ngainat Pathian nen a leng dun thei tur kan nun hi sual lakah kan mihring mit hmuh, kan mihring pui te min hmuh mah. Kan inthiar filim theih si loh chuan Lalpa engkim chiang tak kan samzai pakhat pawh hmaih lo va, min hre chiang tu hma hian engtiang nge kan la nang? Kan Pathian thu vekin Lei tinreng ka hma an puang a, khup tinreng ka hma an la thi thing an la thing thi dawn si a, a ti. Chuvang chuan zaninah hian aw mihring tha chu entir tawh che a, Lalpan a phu che chu dik tak a tih leh khawngaihna khawngaihna ngainat leh Pathian nen a thuhnuai rawlh taka len dun hi kan thlarau tan hahchawlhna damna a ni. Lal Isuan, Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka nena lo kal ula keiman ka chawlhtir ang che u. Ka nghawngkawl pa chu ka nenah zir ro, thunuai rawh leh inngaitawm tak ka nih hi. Chutichuanin thlarau tan chawlh nei muang, tuna kan tih hmunah hi chuan maw kan thlarau tanin chawlh nei kan hmu lo chiang a nia. Lal Isua nen kan pan loh vang a ni. Lal Isua nen panin a, he kan mihring a tih theih loh hi Pathian nen chuan tih theih a ni tih hi zaninah hian ka sawi duh. He Buhmun tlanga hmangaihna leh hmangaihna chu chhe mek leh kan u leh nau, pa leh fa, nu leh fa in hmangaihna lo dai mek a hi Tungding leh tur chuan Lal Isua hnen kan pan a pawimawh. Zaninah hian chutah chuan Lal Isua'n keiman ka zirtir ang chu a ti a ni. Zaninah hian i chakna leh i theihna chuan i din lo a ni maithei. Nimahsela, vawiin thlenga he Buhmun Tlang Pathian khawngaihna Kan hruaitu ina kan hun tan tuna sawi tawh ang khan Pathian khawngaihna kan chan hi e a ropui a nia. He he Mizoram khaw tam takin an chan phak lo. He Buhmun tlang hian eng ati nge kan chan bik le? A chhunga cheng te kan va tha bik si lo em? Nimahsela, Pathian khawngaihna hi a thawnin zanin thleng hian min la chantir a, hei hi sawrpuia amah thawhpui turin aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpan min phutna hmun dik tak a tih hi zaninah hian Buhmun tlang mipui kohhran hruaitu VC, NGO, kan mimal nun tin hian dik tak a tih hi i tum ang u. Chu chu Lalpa lungawihna hmun a ni. Khawngaihna neiin khawngaihna te hi kan tlachham tawh teh mai nia. Lawm te, kan Bible chuan lawm te lawm pui ula, ṭah te ṭah pui ro a ti. Zaninah hian he Buhmun tlangah hian nichina thuma ka rawn sawi tak ang khan kum sang ni 20 a lo thlen a, he Buhmun tlangina thihna kan tuarna avanga lungphun hriat rengna lungphun kan han hmang a. Pathian kan han chawimawi a, Pathian kan han fak thin kha he Buhmun tlangina Lalpa kan chawimawina hmun tura Lalpa'n min ruat ni tlat thiam ka hria a, ka lawm em em thin. Lungngaihna leh manganna hmunah lo chuan he Buhmun tlang mipui kan lungrual tawh deuh lo a nia. Lungngaihna leh manganna hmunah hi chuan kan lei lungngaihpui thei deuh a, kan lei intuarpui thei deuh a, lawmna hmun malsawm dawnna hmunah chuan e inlawmpui chu deuh lo mai. A thik, keimah hian thik thu hi a lo thleng mai thin. Chu chu sual hnathawh lian tak, he Buhmun tlang, Pathian malsawm tlang kan lo tihna, inhmaitawnna a tlukchhiatna lai tak pakhat a ni. Hei, thumha thumha an ti a, a hre pha ve chin kan ni a, he kan Zoram leh hnam thim 66 ram buai a lo thlen khan he kan Buhmun tlang ngei pawh hi Mizoram inkahna hmunah chuan ropui ber pawla an sawi a ni. Chutiang khawp chuan he Buhmun tlangah Vai sipai leh kan Mizo sipai te inkahna an nei. Nimahsela khangah pawh khan Pathian venhimna leh hruaina ropui tak mai tumah kha silai hmu avang khan luvawm hlauh kan awm lo. Khang te kha Pathian khawngaihna leh a mi venna vek a ni. Min veng lo sela chuan maw chaw i lai nia an rawn kah kha. Thi a mual mual chu kan awm ngei ang. Silai leng tawng chu kan awm ngei ang. Nimahsela, khatiang harsatna karah pawh he Buhmun tlang hi chu Buhmun tlang lo hmangaihtu tak tak ten Pathian thuhriltute an lo kuang kuah mal an lo sawm avangin he Buhmun tlang malsawmin kan awm a. Chutiang harsatna karah pawh venhimin kan awm a, chutiang karah hun a kal zel a, kan bu leh bal ngei pawh ruk zawhin a awm a. Chutiang karah chuan sem sem dam dam ei bil thi thi tih kha a lo thleng a, a awm chhun chhun kan insem a, ṭin khat neiin ṭin khat a theh chhuak a, phur nga neiin phur thum chutiang chuan a theh chhuak a, khami kum 66 khan ṭam leh buai a awm lo. Pathian khawngaihna avangin khan ṭam phur mitthia pawh Pathian khawngaihna leh malsawmna ropui tak kha inhmangaih tawnna leh induhsak tawnna kha Pathianin malsawm a. Rilṭam avanga thi kan awm lo, harsatna lutuk kan tawk lo. Khatiang khawp khan he Buhmun tlang i Pathian khawngaihna ropui tak mai leh kan mi hmasa ten, kan tirhkoh hmasa ten thlarau lam nunah malsawmna an lo chantir, an lo hmuhchhiat tawh hi. A changtu leh a sengtu te kan ni. Nimahsela hi tun hun nunawngah hian chu malsawmna kal zel a chu a mi petu ai hian a malsawmna kan thinlung leh kan ngaihtuah hi kan dah ni en a, khawvel ropuina leh changkanna leh sum leh pai duhamna min hruai lut a inhmangaih tawnna a tla chhia a, chutiang chuan kan hun kan hmang chho a ni. Chutiang a nih hmel lai hripui a lo thleng leh nghal. Mihring lamah chuan thaw vek ik em. Nimahsela, zawl nei mi ka bawkin kei chuan Lalpa lam ka en ang a ti. Zanilai hian Lalpa lam hi en ila e. Khawvelah hian lungngaihna leh ṭahna leh mittui tlahna pawh i lo thleng sila. Lal Isua avang zawkin engkim i A ropui pawng a siam tun a ti. Chuvang chuan chulai hmun a ngei mai chu Buhmun tlang ngei pawh hi Lalpan thleng sela kan awm dan hi ama lamah hawi ila, Lalpa hruai theih tur kan nun kan inpek hi Lalpan min phut a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh em em a ni. Chutiang a nih lova Lalpan kawng zawh loh tur a tih kan zawh hi chuan kan hma hian nichina kan rawn sawi tak ang khan van tir ko hi kan hma hian a din tir ang tih hi a hlauhawm hle a ni. Din tir dan a thiam, kan kawng block dan a thiam, chuvang chuan Lalpa hruai theih turin zaninah hian he Buhmun tlang Kohhran hote mipuite chhungkaw tinte hian kan nun tha lo lai leh fel lo lai a awm a nih pawhin i bansan ang u. Pathian khawngaih hi sawt pui lova muttu khawtlang kan nih chuan kan hma bak hi a thim khawpin a rapthlak khawp ang. Tunah pawh he hripui ni lo hian natna leh harsatna tam takin kan taksa hna a thawk a nih hi. Zun kawng hnai la BP sang eng eng nge ni? Harsatna va tam em? Mihring lamah nihna thau deuh deuh, tisa lama chak lo tak tak hi an tam a nia, kan tam a nia. Heng te hi Lalpa hruai theih tur kan nun hi kan inbuatsaih hi a pawimawh. Khawvel hi chu chang hi chapa boral mek a ni. Pathian duhzawng titute erawh chu an hnung ang a ti. Zaninah hian Kohhran hote zanina he Pathian thuchah lo hria lo ngaithlatu zawng zawng ten kan hmaun lo kal zel turah hian kan nun kan ngaihtuahna hi Zawlnei Jeremia'n in nun hi fim fimkhur pui hle tawh tiang hian kan nun hi kan fimkhur pui tak tak hi a hun tawh a ni. Hei he hripui ngei pawh a thawh thumna a lo thleng turin an an inbuatsaih a, chutiang chuan an lo do lawk. Chutiang karah chuan ringtu Kohhran hote kan awm. Nimahsela kan rin Pathiana engkim ti theitu lei leh van siama chhunga thil awm zawng zawng te dina siamtu Pathian neitu ringtu kan ni. Chuvangin zaninah hian Palesian tun lo sawi ang hian aw ringtu tunge hruai thin che? Kan nunah hian vawiin hian tunge lal ber? I nunah khan a ngei dah lal ber. He India pawisa note hi mi thinlung i dah lal ber. Sang i neih khan sing neihna chak i thinlung sual mihring thinlungah hian a lut awl em em a ni. Chuvang chuan zaninah hian he khawvel sum chhe thei mai maia kan rilru leh ngaihtuahna tan tir lovin Lal Isua Kristan kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Ka nen a lo kal tum an ka hlawt chhuak lo vang. Titu lam hi enin hma lamah hian he bunghmun tlang hian ngaihtuahna thar insiam ila, chu chu he bunghmun khawtlang ina tisa leh thlarauah kan damna Isua Krista hi kan tan a belh tlak a rin tlak a, Pathian rinawm a la hman la nei ni tih hi zaninah hian kan hriat thar kha ka duhin zaninah hian aw mihring tha chu entir tawh che ni. Lalpala phu chu chu thun dik tak a tih khawngaihna ngainat Pathian nen a thunuai rawlh tak leh an tum a ni lo vem ni ti. Chulai hmun chu he buhmun tlang hian thleng ila chuan maw harsatna tam tak lakah hian chhanchhuah hi kan awm ngei ang. Kan nun hi a thlamuang a, he he Covid He virus ngei pawh ka taksa in lo thleng sila, thlamuang takin Lal Isua nen kan hmachhawn ang a. He ka lei taksa hi chu ral mah sila vanah kut a sak loh che chuan in hlim takin thlamuang takin. kan pan thei dawn a ni. Chutiang chu ringtu kan nih chhan leh Pathianin a min duhsakna hmun a nih avangin aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpan a phut te chu tih tak maiin min phut a hi. A ti diktu, a hmang diktu, a lanchhuahpuitu kan inthenawm khawvelna Pathian ram rawng kan bawl hna kawngah kan inthenawm khawvelna hian kan hman dik tak tak hi a pawimawh tawh. Chu chu zaninah hian Pathian min duhsakna hmun leh he Buhmun tlang chhung tin leh mimal tin te, Kohhran ho te Lalpan awm se min tihna hmun, Lalpa min phutna hmun ni a ka hriat avangin zaninah hian he Pathian thu hi Ni kum 2020 kum tir lam atang khan he ka thinlungah hian a reh thei lo. Pathian thuchah heng te pawh hi keimah ngei pawh hian mualah hian ka alpui mai dawn a ni tih chang te pawh ka nei thin. Nimahsela, hei zaninah Pathianin hun tha tak min han buatsaih sak a, puan chhuah a lawm hi ka lawm em em a ni. Hei chuvang chuan zaninah hian mi aw mihring tha chu entir chauh che a, Lalpan min phut hi eng nge ni ti a, kan nun zawk hi nitinah Lalpa hruai theih tura kan nun kan inbuatsaih hi Lalpa min phutna hmun a ni tih hi zaninah hian he Pathian thumang hian Kohhran hote, Bunghmun tlang mipui Kohhran hote leh Khawtlang hruaina hna thawktu leh NGO hrang hrang te a tharin kan insawmin kan inngen a ni. Lalpan kan tuchah tawi te an tih rik te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.